Aw vawiin ah hian hei kan khua a in LPS Pro Fight a belt pahnih la tlangval rin nghet leh tlangval a lo awm a hmuak turin hei kan inbuatsaih mek a hei tah hian motor kan awm deuh sep sep a khi hnungah pawh hian a awm vek a tihian kan inbuatsaih a hei nakum lamah tel ve tum a. A rem chuan kei pawh ka tel ve mai thei a ni. Kan kan hmuak a rawn thleng in kan hria. A ropui em a. Kan hmuak dawn a ni hei. Keimah pawh ka keng. Lai hian hei. Helai hianin tlangval a lo awm a awm a hetah tlangval a rin hetah an an turu nia lo chibai an chibai sap sap mai a hei midang pawh saw lamah sawn an chuang hlawm a aw ti hianin kan belt kan khuaina belt kan lak zawng zawng hi pakhatin a la kim lo inah pakhat a la awm a ti hian a vaiin pasarih tur a nia hei heng zawng zawng hi a ni a ropui khawp mai WBC te pro fight te Mizoram fight night te belt hrang hrang belt pasarih kan khua khaw te reuh te maiin kan han hui thei hi ropui kan ti a kan lawm hle a ni aw hei belt hrang hrang. WBC te Pro Fight te Mizoram Fight Night te belt hrang hrang la tawh ho king khawm ta rup mai hetah hian kan champion title a u ke rem in a lak pui ni hi hei hei thla pangai la aw. Ti hian champhai an hrut chhuak dawn a hei a rorel a hei belt oi video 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 ni hi aw hei belt paruk lai ania inah pakhat a awm a pasarih vai ania ti hian keng e uvana belt an keng lo ti hian aw ti hian champhai kan hrut dawn a ni. Ta zel ta zel. Ê an va rawn khan ve khu e. Awle tunah hianin Awle tunah hianin Champhai kan fang dawn ni ta chak vak lo lo kal ve ka ho chho zel a ni a ka ka keng che nasa ta Rồi ta zel ro ta zel ro mi lo ta pel ro ke bai ta pel tin zel teh a hmuh nawm deuh thin a mi lo ta pel ro mi lo ta pel zel ro mi lo ta pel zel ro kan lo la ang video hi mi lo ta pel ro yes yes champion oh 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 yes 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 local semi semi a pawi lo tawh Ole ole Yes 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 nice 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 ta zero ta zero chema che muang te muang te tunah hian Champhai khawpuiah an tlan mual mek a ni. Kan boxer chhuan bawr pahnih tah hian an thu a. Sima, Simo, a sir kil velah ding sawi la i hrem, an tan tha hi kan la vek a kan um leh dawn nia, a sir kil velah ding sawi la maw, chuan a rawn tlan zawh vek hunah kan leh peh leh mai dawn nia. Hmanhmawh ngai lo ni aw Simi. Hmanhmawh suh hmanhmawh suh tlan chak chi a ni lo. Hai. Le an hnung chen tar le tar le. Ô. Hian break leh deuh teh a hla deuh a hla deuh a hla deuh tlan muang leh deuh tlan muang leh deuh bawte aw hei kan champion te chun ni a sir deuh hlek tan te Awle tunah hianin khua kan lut dawn a. Khua kan lut dawn tawh a ni. Aw hu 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 aw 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 aw. Mawi a mawi a mawi Yes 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 Tuipui Ole ole YouTuber Kan lo lawm em em chu vawiin ah i hunin inhmingin hun rinawm tak mai kan buatsaih a ni a. Chuvang chuan vawiin ah a hmuaktu a kal zawng zawng te leh kan pasal tla pahnih te kan lo lawm em em chu a he lamah hian stage lamah hian in rawn tlan lut ang a. Aw field lamah hian motor kha tlan lut phei zel ila a chhak lamah hian kan park zel dawn nia a remchan na na ah hian a field vel zau tha a aw aw thlang lama phur pawh ka khawngaih takin mipui te he rah thutthleng ah hian han insawn chho lawk ila kan program hman chhung chu an lo la kal zel a an rawn la zo lo deuh a. Lam hun te min kaihhruaisak tur chein Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil a che. Amen. Umm e a la hma hei ni pawh a la tla lawk dawn lo a. A zil e. Kan chhuah diar tunah hian khim tir mek a ni. Ale kutin beng teng le ale kan view te chunga lawm thu beng zel ang aw ale le we me lawm awm e MHEP MHEP lampang in pa thi ale naupang te kha uar deuh kut beng zel ang aw ale MUP MUP ai awh an mahni hi chuan MUP chiah lo anga mahni chu ai awh an ni le le VC ai awh le alawm awm e engpawh ni se Eh kan kul riau mai kan reh riau mai a zai kan sawm lawk ang a a tha a inang Awle Lawmpuina thuziak kan chhiar lawk ang e aw YMA na kan pek tur Lalawmawma a pa Rinsangpuia ZULPS Profile Sanghnih leh 24 Welterweight a i champion hi kan chhungin kan lawmpui tak zet che a ni tih entirna he thuziak khi kan hlan a che. I kal leh zelna tura hlawhtlinna chang zel turin duhsakna kan hlan a che. Secretary leh President in hming an sign a, kan ziak a ni. Kha kha a inang chiah a ni kan pek tur hi an hming a chauh kha danglam tih kha kan sawi duh lawk a ni chu. Eh aw ani maw tawlh theuh a tawlh deuh Hele kut beng ang le. Video ni ha. Ale. Ole. Ei voi dia ka chiar hmain tawngkam hnih khat lek kan hmang ve lawk. A lawm khawp mai a kan venga tlangval pahnih Voinia LPS Profile title bel rawn hawn theiin pahnih lai mai kan nei a. A ropui khawp mai a Voinia hianin naupang te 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 hei tlangval lawm a leh Uri nghet ah anga Mizoram ti hming tha tu Champhai district ti hming tha tu leh kan veng ti hming tha thei turin boxing khel theuh turin kan sawm duh nghal cheu a, tin tura la saia la awm mek ho te pawh in u te anga in hma hun lo kal leh zel tura champion rawn champion chho ve ngei turin ka han sawm nghal duh bawk cheu a ni. Tichuan hei zpm unit hianin citation Kan hlan ve kan duh a, hei hi kan chhiar chhuak ang e. Lawmpuina, Lallawmawma Son of Rinsangpuia, LPS Profile 2024 Welterweight Champion, Championship-a Title Fight Champion i nih hi kan lawmpui che a, ram tana hlawhtlinna ropui tak chang thei tuipui khuain kan nei che hi kan chhuang tak zet che a ni. I kal leh zel a tura duhsakna kan hlan a che. President hming sign a, Secretary hming a sign bawk a. Hei hi a ziak hi a inang ve ve a ni. Lawmpuina Lalringheta, Son of Eden Thara, LPS Pro Fight 2024 Flyweight Champion i nih hi kan lawmpui che a, tuipui khua tih hming tha a, hlawhtlinna ropui tak i chang hi kan chhung tak zet che a ni tihna hian he thuziak hi kan hlan che. Sakio President Malsawmzula Secretary Village Council Court tuipui a thuziak hi a inang chiah chiah lo va, keini chu a hming te han uaih te kha a dang a ni tih kha kan han sawi tel a ni e. A hmasain an khawtlang mipuite chungah lawmthu kan sawi a, kan khel te kha ih in lo en thin a, in lo en vek thin a tih ka hria, kan inah khan a hmasain lawmthu ka sawi ni se chuan TV en theih loh pawha Youtube lama LPS channel leia min lo entute zawng zawng chungah khanin lawmthu ka rawn sawi bawk a. Tichuan hei keini khua te chu kan lian lo a, mahsela hetiang ang bak baka chawimawina hi awm tawh dawn mi ka ti a. Khaw dang pawn keini ai khaw lian tak tak pawn hetianga min chawimawi ang hianin an khaw mite pawh ni se an chawimawi bik chuang lo ang e tih hi ka rilru ah a awm ve a. Chuan ah inchungah khan ka lawm tak meuh a ni tih kha ka rawn sawi thei tawk a ni e. Chhuk tur a ngai la tha e. Hmasa berah kan khawtlang leh kan VC te leh NGO hruaitu te hrang hrang chungah khan hmasa berin lawmthu ka sawi ni se heti ang kan beisei phak bak ania ih min lo hmuak kher ang em tih pawh hi kan sawi duh in kan sawi duh hian a nih pawhin min lo hmuak kher ang em aw te kan ti kan tia hei rin loh deuhin ruai nen min lo hmuak rup mai a inchungah Khawtlang mipui te chungah han lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih kha ka sawi duh a chuanin eh min lo tantu te leh thil pek min lo petu te zawng zawng chungah han lawmthu kan sawi bawk a ni e lawm e. Aw helamah hianin banner lian pui mai an siam a hei LPS Pro Fight Sangni 24 champion hmuhna Lalawmawma welterweight champion Lalrinheta fel flyweight champion nasa pek pek a nia hei helai hian te. Aw tunah hianin hei thlalak pui turin a intlar deuh thup mai a camera pawh tam khawp mai hei. Nula chhuan hi te ho te ho mawi te ho te a lak pui turin line a in line a hei hei hi kan khua champion belt a then duh chuan a awm tawh a chuan pakhat hi belt awm lovin medal an kal ta a tihian a vai hianin pasarih a nia vai kan khua belt pariat a lut tawh tihna a nih chu. Ah hei an lakpui suau suau mai umm hei hi Mizoram fight night tlangval a lawm awm a lak a ni a hei hi John Kenty a lak a ni umm hei hi LPS Pro Fight tun kan neih zawh tak 2024 a welterweight hi chu tlangval a lawm awm a lak a ni a hei hi WBC India champion tlangval a din lian a lak a ni chuan hetah hian tlangval a rin nghet a flyweight champion a ni a hei hi tlangval Laldinmawia Mizoram fight night a ni a hei hi tlangval Laldingliana LPS pro fight title belt belt hnuhnung ber kha a ni heng ho hi ropui hlawm khawp mai awle awle chawn ei dawn e lo siam lian te ho in chawn ei dawn e. Pui dawn. Ti hian khawtlangin ruai kan ṭheh a, bawng kawl bawng an talh rup a ni te hian kan intlar put mai a. Tun atan chuanin ka tih zawng kha ni rih mai sela a program ang chu a zo tawh a tin chaw an eng a. Kan ṭhin dar dawn tawh a ih ti hian a pui a nawiin he ber tanga lian ber thleng hian te hian ruai kan ṭheh mup mup mai a ni helamah hei u Deni te ho chhungkua pawh an lo awm a ni ah eh eh ah eh tian aw um sai chi hei ah eh khawp mai awle awle. Tikhanin ih an mahni te pawh khan nakinah an rem chan chuan kawm chianna ah kawm bikna ang kha a tul te chuan kan la nei tur a ngai ta ila tuna tan chuanin duh tawk rih phawt mai ang aw.